Puvaya in Shausa by Zira Rentlei. Puvaya hi aming takpo hi kan shelawa. Nepaliania ama hi kan khua tira chuan kongsia mina labor thina. Chumi nuwa thinga zai thina ni ome. Ama hi palian pol tak zuwa inna satawanga nar choklur to mai. Zaidam takle ti thinrim la takania. Mizo chong hi thiam har khop maya. Nupui po nei lawin ama in mi inna lua thina. Thing zayan tluan trum chuan ami zo thian tenen chuan te playin an richel chul mai thin hani ome. A thian pa a thing zai puina thi dana soi hi arap thak e mawang le a nulama a thla ran chhozel dan hi in hriata karan pho chuak duwa keima tonangin karan soi mai ange. Ka thian pa puwaya hi kaya chuan au pahleya. Thasuya chuan kalaphak lo hle maya thing hi aninen hian cubic tam tak kan zai to ni tuna kan zai lai hi ngeu pui kan ti mai lui kor kama omania tuma in zai ena anin lawania he thing hi apian hi makve maya azung thar le apanga te hian thing buk mak tak tak ngai ruata mihring lu ni om tak tak te mei cheser ang pui pui te om nual mai tun ma tangpon he ngeu pui hi chuan huai nein soi ani thin renga ma se ka mo hanti fakero anom chi alawa anti ti vel mai nia he thing hi ni khata kan ki thlu zo lawa ani ni nia chuan choma aki thlu kanin be se ni kan man mo te chiam lo bok he ngeu puya hian hruizam kaya nual boka hruia tang chuan a ler thleng po alon thei ome ani ni nia chuan man mo vak lovin kan kal chuak ta ni chu asa tha khop maya nia chuan sar chu azam kal ti po ka mu chiang khop mai ma se chung te chu ni danga po kan mu fo wangin engama ka ngai lowa soi chuak her po ka tum lem lo bok ti chuan kalkonga po chuan puwaya chuan an mani hla chu asaru ruta a mel ka han en point chutianga ngai ti that lo ngut na tur a mela alang bik chuang lowa ti chuan a hnasak chu nui pain kalo sak du da pui vela a hmun kan zuk thlenga kan man ro ria te po om nangaya alo la om thak mai ma se kan threi puya chuan thisen ni om tak hi lo kai tun maya kan tu in chopo chu alo nu deuh phut mai bok a thang deuh huam maya a ina hanin chi rual ani lowa ti chuan thing chu kan han zai le ta lom nakina chuan tludon ta he kan thing ki thlutur thom hi lom rap thak ka ti em mai chu voi khat aron che trut rual chuan thomak tak tak hi ron om tamai ani chu kan thing ki buk chhunga tang chuan aum zia hriat thei chi a si lo lung oi lo tak thom le no pang chian nok nok thom te hla taka tanga ron aw rong rong le phun sup sup ni om tak chu kan hre zui nga la ngeu puya hruizam kai abulam kan sa chum to ho chu aron in then ta chiam maya ke phei chuan ka hlau tak zet to ni in lama chuan ho mai tha ka hriata wang chuan puwai chu hon puya ka som sek to maya ani po chuan nuama ti bik lo ti a hmela chuan ka hre reng mai ma se choma kit chi ani maya kan lo ti zuwa zuwa to wang chuan ho chu a hre hle maya beizel chu adu ta tlat mai ni kan tuin chopan nu ka wang chuan kan thlang korte tui in tur chuan kan pahni chuan kan kal thata tha lai ni wang chuan korte a hian tui chu tam lo hle maya amania kan hiatin sa chu film thaim em hina lo tling pam maya kan do ta khol khol mai puwaya na in laklo lai chuan kan thingki chu aron tludon hian ka hmutlat maya chuti rual chuan arwa phang lian tak tak tla phuarang le na tura tre rong rong thom te nen chuan ari hul mai chuti lai chuan kan thingki tur ngeu pui chu aron on tarwai roi maya kanom na hi kan thingki chuan min vo phak don lo ti lang renga kan ngai ania ma se kan lama chuan ron tluk ngei tum ni om tak hian miran nger deuh to hian ka hretlat maya puwaya chu man mo tora aw tuar chungin ka tlan chhia puwaya pon miran zui ve ngala thei to pa kan tlan lai chuan thil ri deuh hrok ka hria kan hoile chuan puwaya chuan hruizam alo pala atlulai ka zuk muwa chuti lai chuan thingpo chu aron tlu chop chil ngala akung le zarvel chu buk boka atluk rual chuan thina takaron tho hi ni ber mai
puwaya tluk na tanga mautlon tluk vela chuan atlu fel mun maya thingtang te chu aron tla ur mai bok ka hmulai chuan puwai tukhuma chuan thingzar chon puar tiat vel ron tla chu aron bur tangur maya leya chuan puwai chu a chhun bur tangur mai ni chu reibak lo chung chu a ke po chu aleng fuat nge ni ke ngei po chu kamit sul maya kain thing hara puwai chu vaboi som tum chuan ka va pheya chu thing bur ngur mai chu han phoi mai katuma ka phoi zo ta ho lo mai le karil ru chu boin ka hril chu hai ngei mai kan kaldona sar jam ka hmute chu ka hre chuak uara puwai ruang chu ka va en chianak chuan nui deuh tla thian ka va hmuwa ma se chu tianga la nui thu chu omin ka hre si lowa kamang chu aba han angte lul mai em karil ru chu asa hala ka than phim te chuan min bual zoi to mai chu ti lai chuan ngiau pui buk chu soi tu omang mai hian a nging luaya patling lung oi lo ni om tak chu an ri bul ta bok nen chua chapa kan chaka chuan thingza ron ta thom ni om tak hia kha tokin ari ve chen boka ril ruin arbo lo pui chu azong tak meu to ni thian dunin na kan thoka hetianga thok le khata ka thian ka hanchan ringot mai chu ka hrila hai tak zet to ni ama puwai ruang la chuan minla ron nui mel deuh tlat hian ka hrebok sia han khongai viau maila katan tun huna ti thei om chhun chu in lama zual ko tura kal chu ani ta ber ome ti chuan in lama zual ko tur chon kal turin ka hanin siama ma se ka chempui tak ngial po chu kalo ak hau to lowa eng titia aklo tangut nge mo kan ile kan hoi zaw dewa kam tu in bula chuan ka tlan san alo ni ka chempui chu bala turin ka kala ka thian pa ruang chu kana ngaya wangin ka kana chempui chu lain keip te puya chuan ka thol mol mai ka le lama chuan puwai ruang ka han kan let le chu ka kar lai tak chuan a khup chu aron phuta ui mai le arak phut pa chuan kalim chho zuk maya kan hoilet le chu puwaya ka thian pa nge mai chu tho tumin aron beng kang ta ur mai ni chu ma se atukhuma kilbet la tu thing chu athuk dawani ang alu chu abe thada wangin ataksa po chu awm ngai chuan awm le ta trual mai ka trim sung maya thlan tla hluame ti lo chuan avot ka ti tlat peka khoro der chung chuan in lampan ka pen chho ta pok mai ni atir lama chuan ka kal thei viau maya ka kal san dona ka thian pa ruang cha trual chu ka mi thla cham tlat maya puwai tu khoma thingza lut athisen kai nuai mai te ama puwayan min nui deuh tla ka hriat te nen chuan ka mi thla chuan aron lan chhok zut maya ka tha te chu a kham khop maya kan kalmuang dewa chuti lai chuan kan thingki na lama chuan kan thingki aron tluk laia athomang kha akha tokin aron rile thin ti ka hria kadang te chu ro em a tuila chu ka akder mai si lo kachil om lo te chu kalem ko ka te chuan in lampan chuan ka kal le ta ni reivak lawa khuwa chu kaluta ka tho huai mai ma se pawalai deuh le thalai deuh chu na thokin an lo kal bo duak to maya patling naw om tle ma zong le kan khomi angwak lo thang boya chu ruang la turin kan thok chuak thale ta ni ruang tuam na tur puan chu kan keng far hloma phur lo tak le man mo tak sin kan thian pa puwai ruang om na chu kan pan thlalok hlok mai kan thingki na hi akor a cheng chia deuh wangin kalkong hi a phihri tin kal zung ol ai lo hle maya korte kan zuk po ma hian puwai ruang po chu kan mu theya kan kalpui zinga upa ber kan kot pa putne ma chuan ma hruaya ruang om na kan thlen chuan ruang chuan a hmalama a hoilo na lama lo hoi hu maya amak ka tinge mai ama kha chuan kornar lam hoin keima po kha min lui sung khan ka zuk mu kha ni sia atu khuma chhuntu thingpo chu awm ngain awmin ka hrebok sia amak ka ti khop mai lelam hoi tur chuan akil betu chu a phoi ngaya ma se ain phoi hau lowa ruang chuan lelam chu a hoi nge bok sia puhne mane na chuan ruang om dan chu amak ka ti thu le a hmain a hoina lam alo son chu thil ni the ka ngai lo thu te chu ka soi hlut mai
puhne ma po chu ngai that lo mel deuh hian meng kun lak maya ti chuan puwai tu khuma thingza lut chu phoi kan tum ta ni chu tianga kan boi lai lai chuan midang po anon thlen bel ve me ka phoi mai the ni tak lo wangin thingin so bur ngur mai chu kan soya kan soi zo chuan puwai taksa po chu a che hluo mai rin a in phoi thei me tur chuan a hau tak tlat mai puwai tu khuma lut bak chu tong chenin alalora chualora chelphoi tur chuan avon na tura toya wangin kan be rei ta phian mai le phoi thei mai tura alan to hnuwa po papahni point kan phoi thei tlat lo maya chu tianga kan be lai chuan thang boya ber chuan a thing phoi lovin arwang jok chu phoi ol sam jok thu aron soi te tlat maya puhne ma hne na alo soi ve zu azu mai puhne ma na lo hriat chuan ani don take thang boya hi a fing ber mai tin thang boya chu ruang la chuak tur chuan a ko mu ta lo maya midang pahni nan poya ruang chu akil tu tang chuan an pot dok ta ni kan puan ken ang chuan kan tuam diat hloma ruang zona tur hlang an siam zo a chuan a chak deuh om chuan pu in kan in zui ho ta ti ati a hlom puwai chu ama chu omani awangin thenom nu ho chuan a in chu an lo sing sa fel diam to mai akhuma chuan ruang chu kan zal ta ni sarthia ni awangin lumen lawa azana phu mai chu an rota ti chuan thalai ang chu thlan lai turin thlan mualama chuan an liam ngal zela heti hun hi behliang mon hun vel hani to ome laina nai nei lem lawani awang le ka thian pa ve ber ani awangin ruang po chu ka kal hla chan lawa chutia ruang bola ka thutlai chuan kan thingki lutur thom chu ka benga aron rile thina ka hria dan chuan aron ri hnai tial hian ka hrebok ti chuan chori chu aron hnai tiala ahla le thut thina chutinga ka thom hriat chuan keima ka hmel hmai vela danglam na siamani te che kang chu puhne mangai thalo chuan miron thut mai pa chuan mun deuh hi miron ena kadara chuan aruk te chuan min han soya chutia min han soi ta ka chuan ka thom hriat po chuan min kalsan chop chil ve ta mai bok puhne ma chuan kan thingki tum chu tun ma tanga tu ma nan khoingam lawani ziate engi molai phei chuan ngiau pui hnoi vela po tuma an kalngam lo thule puwai po hi ngiau pui huain an ti hlumani arin thu te nen chuan min hril sap mai chutianga kan ti lai chuan ka benga thing kan ki laia huai thom ka hriat le kan thing ki au thom te chu aron rile thina aron ri hnai zela nakina chuan thom rap tin reng chu aron ri thleng ta phut mai le ke chuan chu le tin karak chuak thut maya chumi rual deuh thaw chuan kan ruang ki lai chu aron cheloi mai bok midang kan bula lo ve te po chu an ran hoi thup maya a then chu an rak chuak thot nge ni khuwa po chu thim ta fu maya thlan lai poin an lai zo trep to an lai zo ve le phu mai turania chuti chung chuan in lama thu soi sang program ang reng deuh chu man me kania puwai hian en ko thana ma minga pelowa chuwangin a voina po hi apui thu te chiam lawa kuanga ruang an handa tur chu ama apalian ro boka kuanga chuna to tariu maya engtin tinemo an han tlo deuh nuwa chuan kuanga an thuna an chin kau tuar mai ni ti chuan thlan lai nan lai zo rual chuan kanin puliam ta ni thlan atang chuan kan ho ta hloma thlan chil tu te point an chil zawa an cross siam chu thang boya an phun tira thang boya na phun zo kalmai tumain her chi achu wak thukang mai hian thlan chunga chuan atlu khor ta chor maya tlangwal ho chuan an hnuk sona tuite lein an han boi som fe hnuwa chuan meng aruai chungin aron thu chuak lol maya thang boi tinan ko vaka an han kwa ding pa boka tuin an the reng boka ti chuan har chiang lo ruai chuan thang boi chu an ran chom ho ta ni ruang bera tak lawa chuan kan tho chu enge motiven chuan aveng duak ome ma se chu ti lai chuan thang boi chu anina chuan outrial ruaya an chung kwa chuan an rita chel chul mai le puwai in lama na chuan lung oi lo phun bulbul thom te enge a soi ti hria thei chi a si lo hi arile bulbul mai thina thade ti la chu ayen tak main alo tla fel le der to maya khuwa chu thimin mani ming po kan chelo trep zuknia
chu tianga thim thama kan tin khom tiu lai le a thenin puwai ko ta mei chem tuma anlo boi ve lai chuan thang boi ngi mai chu saruak vek hian meng aruai chung hian aron kal the nol maya puwai in hnuya chuan alu tarok rok mai le chumi rual chuan puwai in chu thilum pe pup hian aron chem her le loi mai thina nui uar thomin aron zui ngal zat mai bok thang boi la chuan thomol chu asuri ang chot mai bok nen chuti lai vel chu kan boi nuai hi ni ber maya puwaya hian khukri nepali chem thadeu maya ne ya chu rawina duat em a hun ola chuan chu khukri chu ata tin atoi num reng thina he kan thingki ni apo hina khukri chu apai nen alo keng chu lo ni khatia arwang kan lak dona kan boi lai vela khan thang boi chuan alo chara alo hon te ni ome tin puwaya hian laina le chung khat ani lo wangin a thuam hno le a bongro nei ang chu atam lem lo boka thlana khan phum tel vekania hei hi kan khotlang hroi tu te du dan po ni bok chutia a thom hno le bungrua an phum vekin mo han ti line a khukri chu thang boi an lo kol dai sia wang khan tu hnuwa an han soi le po hian kha wang chi khan thang boi po kha ati boi ta hani ome ti chu kan rin dan ani kan boi luai lai chuan a thenin thang boi chu man tum nan be ya kan rik lui lai chuan puwai ong e mai chu a in chunga tang chuna ron ria aron oi ta hem mai ni chu a ola chu a treng chel rian ruan maya mei che ho lo om ve ho chu an ding sop mai an khor dau hloma mi pa te po chu anin ti mi pa ngam po kanum lo hial zo kani chuti lai chuan puhne ma chuan ti dan tur aron ra chuaka hetianga thlabar mang anga khatlang min siam tu hi ngiau pui huai ni ti chu kan hreve kanga ama hi kan tlon lung oi me ngai don ani tina o chu han thian te ya chutianga ram huai hne na thil hlan ne ya in thoi tur chuan tlangwal huai sen pahni kan mamo ang tungeron pen chuangam cheu a han ti dapa huai sen lem lo mai la ka thian pa wang hian chutianga in thoi mo chu ka ti turia ka kalongai ve tum sanga kei kaloti tham triaka damveng tlangwal chaka kan nei vuana chu aron pen chuak boka ti chuan puhne ma chuan vuana nen kan pahni chuamin ko sangin ti dan tur min hrila midang zong chu an mani ina an ho ta vek hlomani ti chuan puhne ma ho chuan puwai ina chuan pati taknial po chhilo chuan kan thungoi ta thak maya puhne ma chuan ti khan lo om lok ula kan man ruwa tur ka bangai tuange tin min hon san ta le ngala azamom duin kan mabak chu kan hlen zo lo mayang ti hlona chuan min ti hlau thong boka chuti lai chuan veng molama chuan ui chu an bau lo maya thlan molama tang chuan si hel chu an ron u vak mai bok puwaya in hnuai lama la chuan fiawak lo hian aron rile hul thina vuana la chuan a hlau ve lem lo wani yang thim thama chuan a thenwa le suk thina kadu dan tak hi chuan mani ina honga thlamuang taka omveng kadu to ni ma se ka thian pa puwai tan hele ya hian hlauru takin ka kim ki chu ni bere chuti lai chuan kan lampan chuan mihring ruang am dik tak hi ron dum pheinal na maya ril ru chawak thui du nge mai aron hnai zela aron lian tiala achang chuan bak te po ang riau hian ka ba mu thina aron hnai tiala kailon chu aron raprita bo mai le ka thin chu a thong do thei eng tak chun yang mole keini la chuan eng kan chilowa chit po tumila eng chit chi ni lowa ti chuan chu thil chu aron pen lu ta ni chu thian pa wona lama chuan kalin akalpa chuan thlajap thomang le rang dewa thori ka hre phak bok chutianga ngai thalo taka kalongai chan lai chuan vuana tiri le arak thom chu kan hre thut maya vuana nen chuan kan tho huai mai ani puhne ma man rola alo let le chu lo niya tlema kan lo bol hlo chawa lo ni heti hian puhne ma chuan kan thil ti dan tur chumin rilta pakhat hi in chunga in omanga pakhat in chunga ti chuan hei kapuan dum ran ken hi in chunga om tur zokin in sinanga lukhu vek turani ti chuan pakhatin in chunga thom nei mi alovin in lo nga kang vuana zok hi in chung lama chuan om zok se
nang hi in chunga ilo omanga ingoi reng turani tichuan huana hian hei ardum karon ken hi ake a khayanga in chungtlunga khian hniak in si thlapin akalang tichuan tlung khi voithum ikal tonanga voithum ikal zwa ngoi rengin iron chukanga in chunga ilutanga i thian pa hian yar khai lai chu a ngonga alo thuai bunganga a thisen chu powaya khuma hian i farzo tir vekanga chutianga in ti zowa chuan inar chu thlan molama kalpuin powai thana cross bula in hnu chianga ngoi rengin inron hodon nia kalkonga inin beturani lova a chiangem a hanti dap dapa keni chuan kan hriat thiam thu kan lo soi chuan punema chuan zanlai ara khuan zo hnuwa in ti tur chu in ti tan ngal don nia tin min chua san zui ta ngalani zanlai ar chu anron khuang ta thliai keni po chu kan ti tur lama chuan kan bur ve ngal chat bok wona chu puandum chuan ain khota zun maya ardum chu akut ve lama khain in chung lampanin leilona chuna lon chho tanta ke chu puwai khumbula chuan atom theyang berin kalau thukom chala kan ti tur hi a hlo omna vak tur kan hrelo ma se asa se a meu chuan a hupur om hnu no riau maya engwanga loin pe thot nge mo kani le tuna po ka hlau tran chu hani der sia tin kain ngai tua rau mai pe hel theini to hek lo le ka thian pa ngak chuan in chunga chuan kalain kwa mum trat maya wana po chu thim thama chuan in chung panin alon chowa tlunga thlen chuan ar pom chu ake a khain nyak in si chat chuan tlung chu azo phei zela ar chu ayak tanta khuala chu athim chhana samai sia ti chuan char lam thlengna zo ta ni ar po chu ai ring tuala ai fan tual mai bok ke in chung lo om po chu min rap ema kalo ai chuak lo chawani to bere buana thom chu ka hremi alowa ma se ar han ai chuan ka thawa min man thlat maya buana po chu arei ka tikher mai le atopa chuan komcha lama chuan ar chu aron ai phei le ta ai dan chu min rap em to maya mitha chuan puwai thitur mel aron langtel towa kabula chuan thori hul thom hi ka hrele thin bok nen a hre om du khop mai ti chuan huana po chuan ar chu khain in chunga tang chuan ron chhukta ke po chuan kongka bula huana chu muak turin thom dim tak chuan ka phei ve boka huanan kailona ron ra rik rual chuan kongka chu ka thleng phei ve trep to ni huanan in chunga ron lu rual chuan ar khai chu ka kuta min hme bel chot maya ti chuan ka ti tur chu ka tan ve ta ngala ar ngong chu olsam taka han thoi chum mai ka tuma ar ai lom lai chu kan thuai waka ma se chuti mai chuan alo thuai chum mai theimi alo mai ar ai lai chu arita bor maya ma se ka thapui tak ka han chuata ka chuan ka thuai chum theita ni puwai khuma chu thi chu kan fartira chutiang kan farti lai chuan khum hnoilama chuan thori hul po chu thom chu aron zoi tiala atopa phei chuan are zui ve ta mai bok kan arwang keng chuan thlan mo lampanin wana nen chuan kan kal le ta punne mana soyang chi chuan puwai thana cross bula chuan kan arwang chu kan da ta kan darwal chuan uibak thom le sihal u thom po chu are chopchil ngala punne mana soyang chuan kalkonga po chuan ngoi renga kalin puwai in thleng chuan kan kal let le te ya chumi hnuwa chuan keimani in lam ve panin kan ho ta ni khobar ar po chu aron khuang thliai ya kan kom chak le om thang boi te nai ro chuan thom chu alari trak mai thang boi autial ruan ngai thapa chuan kalo mu hil ta sia ya sual na tho ne na in beina akum chi chu ka chiang talowa pathian hena in hlan tharapian thana kan chan chho tran ti lai vel khania revival team pakhat zuin in pek na asan wang lai ni poka nuam po ka ti thin khop mai kho pakhata rong bola kan chhuat tuma ka thil ton chu karon soi don ani ka soi tran main pathian hi a tha lele wana thilom zong chunga thu nei tu ni ti hi ka han soi masa du ni
harsat na mangan na le siom na tin reng nat na zong zong chunga om le heng zong zong chunga thunei tu chu kan pathian hi ni boke kho pakhata rong bola kan kal truma kalaton ngai mi lo thil dang lam tak kan ton tak dan chu he tiang he ni e an khuwa hi kholian nu tuk lo ni ma se kongpuin apal tlang khuwa ni wangin an kho saka changka nga sual na lama po a khuwa len lo a in an dai thuk ang reng viau mai kem kan lu tan ni a po edik zungol vele chutiang ni lem lo in lamak sak ve shim shim te po anom nuk hloma changche angreng takin kem chong khatna chu kan han tana zan khatna chuan boruwa ka sakin kan kem parstela chu biak ina chuang kai kha tak tak le nun phung po shelem lo te hania wangin speaker in thua soilaya mani thut muna changaring fe fe lo chang lung luk tok te kil khata lo mu nar bu te le thu soi ngai sak reng reng lova burami te ne na lo ti char char te an om nuk mai le rumdang le hundang apo kem lu tan zan hi chu han rik nak nak le han boi deuh nak nak ngai hi ani du ve shim shim thina zan khatna sermon in khom kan zo nuwa chuan speaker chomin ko khoma tun trum kan kem phi a boru ka dang lam tlat mai a sak em maya tumang kha ni lo soifia thiam chi lo hian ari tlat mai ni zanin chu a thei thein tong trai tlai wa na inei te angu atia taksalam chaklo deuhle muchuak tong khong te chu kan du hun huna kan mu mai anga ma se kan tana ngai pathian kan dor ngun anga yani tia foina thu soin chumi jana chuan team member a thei piang te tong trai tlai wa tur chuan kan in buat saya kan speaker hi felin team dang anga in ti luina join ngei tir le tong trai tura in nor chen te hi ati ve ngai mang lowa ma se ma hi enton tlakin anung tlat thina tong trai le chong hei thu hla apo speaker berin ati dan chu kan zuya tuma no lui ngai lo ma se camping kan nei na to phoda chuan chong trai tlai war le chong hei hi chu voi khatal kan nei zi thina tin speaker in campers te pola sarmona thak chung zongin midang in chong trai in kan lo pui char char thin bok soi tamaila camping chu luang takin kan nei zela kem chua dona in hlana kan han siama mi pathum ti lo chu anin hlan thei vek mai chu kan boina in tran na chu ni mi pathum te chu kem ron lu jinga pa ngai le fel fai boi pui po ngai lem lo thu oi takati tur kan ti ang le ti lo tur kan ti ang te zom thlap thlap thin an ni ang loya kan speaker chuan chungin hlan ve thelo mi pathum te chu counseling class asanga nei turin ti member pathum te chu min thlang chuaka ke chuan an jinga mei chom chun chu ka changa midang chuan mi pa ve an chang thong ti chuan fian rial panin kan counseling tur mei che te nen chau chuan kan in thut chil zui ta ni counseling kan tan main tong trai na ka han mang phota ka tong trai lai chuan ka counseling tur no chu ameng ni tlat hian ka ria tong trai ti lo chuan ka meng zau peka ka mai mi ching zui le ngal thuaya ka tong trai mek lai chuan kan nu lai chuan a kut chu devil horn sign ko jung te le jung chal ti pira alai pahni tom chunga da chuan ka tong trai lai chu ngai sak ho lo hin lo nui vur maya ka tong trai zo ka han amen chon tha takin alo thu fel ve le thlap to mai akut po da pa nga in ada ve le to ni in hlan theilo te counseling class a kan kalpui changa kan ti thinangin nula chu a har satna te zotin bul ka han tana har satna nei lo thoin min changol sam et maya a in hlan theilo chan ka zo point engdang min chang lem lovin in hlan theilo na shan pa po aum lo thu a soi ol sam le maya chutianga zona ka zo lai te chuan ka ngai bel wange moni min ngai ne brio hen ka hretla reng maya ka zona min chan lai te chuan anui deuh lek lek thina amit menga po chuan min ngai ne phle ni hian ka hre mai le ngala ani thianu isu krista mingin ne na puangang miang dam thlapa ka hanti chuan setana mi zia wana tanga pai thla kani na chan ber chapo na chu ron lang chu ngal zatin ne tu ni mi aron tilet ve ngal wata ke chuan nie khovel ngam tu ni lom ama nge na soya thamuang takinom ro kein khovel ka ngam ta ti lom ka ti chi achu chunula chu anui ta hok mai le anin khovel ngam se khovel ro kanal pa lal naram le athu nei naramania chu wang chuan thu nei tu chu kanal pa ni ati tama mai ni chu
tunge in lalpa chu ka ti chuan kan lalpa mo in lalpa cross a mual pho ta khen be ni theina tura juda is karo ta thinlung hne tu kha nui hok hok chung chuan han ti le ta setana betue loini ka ti chuan ni e in kem bakron lu ve chan po in pathian nge chakjok ka pathian ti fin fia tur mai na ni hei tun thleng hian in pathian chuan a hmel malian ber zui tu ama in biak in nge ya zan thum karia hnu po engtin ma min ti ngam lo hi ti na nui zui le hor maya atong kam han man dan le athu soi chuan ka thin chu a khei zar mai ani na taka chuan Isua Krista ka tan na wang le chulai tharau in do na bo ro ka chuan ka thin chu arim tak zet to zo ka ni hetiang thilem han ma chon tur chuan tharau lama kan la naw do win ka hresia Isua Krista wangin zuamin chau zek zek maila hetiang lama ton hriat kala nei lo wangin hriat ngai lo ram han tong pong dai ve ngal pop mai chu Isua Krista wangin angam chu kangam lutuk ma se kanula jok chuan tharau lama pian sual phana le ama mole a hriat tur dik tak hre lovin kanin ti kholo zo kang ti ka hlo wangin team ho kan ria khom na lama ka hruai ta team member te ria khom na mun kan thlen lai chuan kan speaker po zan lama athu sei le tur aom alo ena alo in buat sai me ka biakin lama kan deputy speaker in follow up sermon nein chumi sermon zo chuan campan chua kanga zan lama ero follow up program ala thung do na chuta athu soi tur chu alo in buat sai me ka ni kan ruma chuan hroi lutin speaker hne na chuan thilom dan engkim ka hril ta veka hetiang lama ton hriat nga le athu soi na po hetiang thila an boina an chin fel dan no soi fo to tu kan speaker chuan a chin chang le thil ni phung po chu alo hrete me mai room kongka chu kaltu le parda po zar phui vek turin min ti te te a chumi hnuwa chuan nula tu moin lalpa chu tin a han zor non ve le ta nula po chuan engma azep si se nei to big lova kei himo setana fanu kani hi tin zam mi aloin speaker chu achang mi maya speaker chuan chu in lalpa chu uchiwang vi omo kei hi thisena wanga Isua Krista phapa kani hi tunge chakjoka huai jok fin fi ang miang ati zui mi maya chumi rual chuan kha hei lo kengte ti pain a bible kan lai chu nula lam hoi chuan a the phei thut maya bible in a de fu hlawin nula chu a tre thut mai a thut muna tang chuan a zuang son dor mai boka kha Isua Krista chanchin in ziada mo ni kha ilalpa chuan kalalpa chu angam nge ngam lo fin fiatan kha a chanchin in ziana kha pochero a hanti zui le a chunula chuan bible chu ena a mela thindim na le chu bible po chiat vek chang na min meng chu ka mu chiang khop mai thok le khata bible chu chhar thuda ma se bible a khoi rual chu a tre tuara bible chu a theleng nga luk mai bok bible a khoina a kut chu a thing nok mai boka speaker lama han hoi le chu amit meng in thlakin a melan dan po chu adang lam vek ni hian ka hria thinrima wanga amit sen vek in thlakin amin mutum lai po omlo chana mengwar puak maya speaker lampan chuan a pen phei zui ngala ma se speaker chuan ring fi athak mai hian Nazareth Isua Krista mingin thu ka pe che khata khan ding hal ro ati rual chana kal lai chu poting tu omang mai hina ding hal chut maya cheson le ei lo hian adin na nga ya chana ding zui ta at mai le aka tang chuan chilphuan te chu achak chuak bo abo maya thinrim mai hian speaker chu amel runa idu tokin hanin ro sate chete point ka hlau ei lo che speaker chu na lo ti khum maya kero ton hriala nei lo le rinna lama po lano pang ti taka kalo jam deuh nge ni ka kut chu kalo hum ru fan mai thung chutia speaker ina han ti ta ka chuan chunula chu an hanin ro sa zui ta tak mai le asam zong te chu a hai pok vek maya flima kan mu thinang mai hena kut te chu maksak zet hina pharkwal chiama chuat laya chuan bokin ram sakalang mai hina kalkwal zut maya ma se kele speaker chu miron khoi foimo miron beya minti na tumngam chuang ulova alan danero arab thak zonga thir chuan arab takani chuat laya awa kolpa chuan ori mak tak chuin meiche oni hau silo olian le cherreng chuai mai chuin arum ngul reng mai bok chutianga du to kain ro saknuwa chuan speaker chuan khati zong khaim ni lalpa chuan ati theya
kalalpa chet ve hun thungo kha loin ring ro han ti lein chumi nuwa chuan Nazareth Isua Krista thina hnia thole lele wana thune na zong nei tu mingin thu ka pe che tuna bang heng son ding ngal ro ati thut maya chumi rual do tho chuan nula chu anung tol ngal dor mai bang heng chuan bet thlop maya speaker chuan I mu sit le ingai nep Isua Krista thi danang in iban pahni pharin ding ro a han ti zui le thut maya speaker sayang chi chuan banga Isua cross an khen be laya aban pharang chi khan aban chu apharngil atmaya kanlalpa Isua Krista kha khen be umlai khan nang le ke kan dam theina turin anaka fe chuna niasin itan le katana torna sa je hriat theina tan tharau vein kan chunang che ti pain akut chu feihum angalek chuakin chunu nak zona chuan a han chun pheya nula chu atre tur mai speaker chuan tuna Nazareth Isua Krista mingin thu ka pe che nele wananan ber Isua Krista mingin thu ka pe che khanu taksa tang khan chuak ngal ro a han ti chu nula ko chunga omram huai chuan chu a hre hle ni nge yang nula taksa chu ain soi hlok maya andul te chu apuar kal pop mai speaker chuan kal hnain nichina Bible a the son kha chhara adula tak chuna norbet ngala Isua Krista thina hne thole mingin thu ka pe che ron chuang ngal ro anti le chuan nula taksa chu akang ok mai luak zui ngal borin aluak chu a hring hul mai le ngala arim po che kher mai le nula chu zoi nok maya leya chuna op tharuk mai aron hoi chuak le chu amit meng le melan dan po apa ngai ta vek maya speaker chu panin atap zui ta hom mai chumi nuwa chuan speaker nen chuan nena puangin arum khok rum chuan an au zui ta ni keipo chuan an au chu lo zom vein hallelujah le amen en rol topin kan au zui thot maya Isua hena ain hnan nuwa chuan chu tianga setana nena inzomna anei dan chu apuang fai ta veka heta thu soi zong ero hi chu kim changa soi diak lo a thain ka hria kan tum lo lama mi hena zertin na thalo impact theina thil ne ka hriata wangin kata lang lo zok mai nge amai ro chu thisena in thoina thlengin setan hena aloin pumpek mana setan chu taksa chu alo luwa alu chil thu man to hle to alu chil thu man to hle hi lo ni chua po du se ama du tho chuak thei din huna ading to lowa speaker kal tangin pathian in ko chungaram hoi om chu a no chu sakta lo ni pathian hena in hlanin pathian faka alam han mu me chu mit tui hi atalo thailo thina kan hnawle kan tri em ram huai le sual na tho zong hi Isua Krista thil ti theina hian a hne vek ani ti kan soi non mol du ni e